ole clear tu te am sign in zava in chi bai ka buk le ve ka cheu voina ka video ron da ka soyang khanin hai zanina Falkland peng thuam lai taka video ron da le kan tumma chuanin Falkland peng hi buai na hi a om zia thina antia chu chu buai na hi a om zia em chu chu kanan fia ve don ani a hei tuna dar sari ari trap to a are chu re ang renga alama de boka rem chuanin som pani dar kat thleng te po meng chhozel tura ngai ta ila por lam ten tak chuak ve hrim hrimila ala re viau mai tuna chon hei ala ma boka dar sari ve retrap to a kanan ti chhozel anga borua ka zirin kan tleivar tura te po ngai tai la thome video kan siam hi in ti mual phona lampang ani lawa Falkland peng a hian buai na hi om zia thin an tia wanga ron fia zok kan ni a chu vain thlir tu te khanin lo the thiam hram hram don nia ti lai te ha ka ron soi du boka ka soi to ang khanin lamma de boka so pakhat la so pahni chhovela hian enge an don ti chu kan thra chuang lawa buai na san pa te om lem lo chuan zandang ate po ti chhozel tura in ngai ta ila ole hei tuna hian dar kuale achan ve ari to a hei an la re khop a zanin chu a re khop maya engvak ma a om don lo kan tong don lo ani hmel khop maya kan soi ang khanin pathian remedy chuan zandanga ron ti le te kan tumanga chuan som pakhat som pahnih chhowa kan ti chho lenga zanina chuanin mihring ompo an om mumal manglawa hei tuna kan hmuang hianin heti vel chauh hi ala ni a baka ala hma deuh boka som pakhat som pahnih chho thleng kan meng chho anga chutah chuan a om dana zirten karon ti chho le zel tura kan ngai ani
la hei tuna som pahnih leh chan ve a ri tawi a reh thup tawh mai a zia tawh khawp mai reh tawh tak ani dawr te pawh inkhar thup tawh mai saw kan hmuang sawn tlai tawh viau mihring vak chuang hmuh tur pakhat ma nawm tawh lo ani maw tunah chuan ole khati zawng kha ni leh thawt se pathian rematia kan dam ani chuan next video ah kan in hmu lenga chuan tih chawh zel kan tum anga zanin chu kan sawi ang deuh khan hei boruak engmah awm lem lova a reh tha khawp mai a hi engwang nge tih chuan kan hotu te leh kan hruaitu te hmalak na wang an thawh rem wang kan ti lo thei lo ani tih lai te ka rawn sawi leh duh ani a ole thlir tu te in zavai in mut tui leh vek ule